trung khat chu tuipui lian taka hian mi pakhat hi longin a che sual hlap maya chupa chu tong train pathian puina hadil ta a anu rewak lawa chuan along lian pakhat hi lokal hlo maya tranpui ngaiem aron tia chupa chuan tranpui ka ngai love pathian in miron tranpui mayang atia ti chon long chuan kalsan le ta a long ma sa liam nu de umaya chuan long tang hi ron kal le a chupa po chuan tranpui ngaiem aron ti le a ma se chupa bok chuan kalome tranpui ka ngai love pathian in min tranpui na ka nga kani ati le a ti chuan kalsan vele tamaya anu rewak lawa chuan chu tuipui zau tak maya chuan atla hlum tange nge a vanrama chuan akai tange a pathian nena ti hian hazota a lalpa in nena tranpuina kadira ngatinge min chan chualo ti ina zota pathian chuan tranpui tur cha in long pani karon tira lom atita a I pathian tri hi irin chan ber I kong yel na hi I be sei chan ani lovem ni